Fallen Angel Chapter 19 Ngaithla leh ngu aw. Ka tainain min cham harh leh meuh chuan khua lo var fel tawh a, tlai tak erawh chu a la ni lo. Motor thawm pawh a la khat pharh hlawm. Muang chiangin ka tho chhuak a, ka tai pawh ka harh chiang tih hria ni awm takin a na leh zawk zawk tawh. Kawngna ang maiin bathroom ah ka lut a, ka luh pah lah chuan nizan lam thil kha loh theih lovin ka la hre chhuak zui, ka zak leh chem chem tawh, kha thil zet kha chu ka theihnghilh mai maiin ka ring tawh nek lo, ka period apiang hian ka hriat chhuah ka inring tlat tawh, ka pads chu thlakin khumah bawk chuan ka let leh a. Vawiin chu chawlh ka dil mai dawn a mawni le? Ka tih rilruk nauh nauh laiin ka pa rawn lut hlawl a, tho hma ka ti ang reng. I taina chu eng nge a na? Khumah rawn thu kai pah chuan a rawn ti. A zia deuh a, mahse a nuam tak tak lo. Vawiin chu ka chawl mai dawn emaw ni le ka tia, va kal lui pawh ni ila ka thawh that theih pawh ka ring chuang lo ka ti siam siam. Umm, i tih dan dan kha ni mai, i nui chhunna lai tak hi a zia lo khawp mai. Ani pawh kha nutling pui te khan a chap nasa thin a nia, tih pahin ka nu chanchin a sawi vanga a nui ve chu hmuhnawm ti takin ka lo thlir a. Ka nu boral hnua a chanchin a sawiin ka pa hian nui hmel a pu ngai lo, tun hi a nui leh hmasakna ber a nia, ka tan chuan hun chhinchhiah tlak tak a ni. Ti daih ila pa, Rosangin a lo be tawh che em? Tunah khawiah nge awm a? ka tih chuan a nui hmel a tawp riai riai a, ka inthiam lo leh hnuhnawh. An khuaah a hawiin ka hria. Ngaihven vak duh suh, inthiam lohna neia a lo kir te nih loh chuan ka ko lo ang a ti hmuk a, a sawi ang chuan awm a tum hmel hle bawk. Ka ngaihsak chu a ni miah lo, mahse ka pa hi a hlim famkim lo tih ka hre ve reng sia a hreawm ka ti. A lo haw leh duh nih pawhin lo hnar suh aw, i hlim hi ka duh nia ka ti ve ngei a. Ka pa hlim chu ka duh, Rosang i rawn let leh tak tak se chuan tha takin kan cheng ho leh dawn lo tih chu kei baka chiang hi an awm kher lo vang. Hun in hril rawh se, a zia sim chuan loh chuan a buaithlak, chhungkua kan mualpho zual mai mai ang, ka zu chhuk thlang e, Sawmtei a rawn thleng hnai tawh ang tiin min thawhsan a. Ka mu leh deuh tawp. Tho a che turin ka dinhmunin a zir lo va, na tia rum rum bak tih theih ka nei lo. Ka tai erawh nizan ai chuan a nat dan a zia deuh va, tlem a a tlai deuh hnuah nu a Remi ka call a, ka awmdan vel te ka hrilh a, chula phal leh phal loh ka zawt a, a chhanna ka ngaihchan lai phei chuan ka thaw loin ka hria. Vanneihthlak lutukin min hrethiam ta hlauh a, ani pawh period taina la na lutuk chi hi a lo ni ve a, min hrethiam mah mah zawk a ni. Rilru nuam deuhin ka mu ta siai siai a, dar sarih velah Zoramsanga'n min lo call ve leh thung. I tho nuam em? Zanlaiah na in a ti harh lo che maw? Morning tih ai pawha a rawn sawi chhuah chuan min ti lawm tak zet, min ngaihtuah zia ka hriat chian phah bawk a, mahse nizan kha umm nuam a ni mai, a na hi a reh tak tak lo a mahse nizan ai chuan a zia tawh tiin ban deuh churh chuan ka chhang a, a hmel pawh hmu lo mah ila nizan vang bawkin ka zak a, ka biang a sa hat hat bawk. A tha chu, hnaih kal thei dawn em? Ka hman tep a, ka rawn lam ang che, a ti zung zung a. Ai, dawn lo, vawiin chu chawlh ka la dawn, khum pawh ka thawhsan peih lo, ka la mu char char a, ka tih chuan a reh deuh vang vang a. Ok, lo in enkawl tha la, i duh chuan a na ti zia deuh turin in inah damdawi ka rawn dah tir dawn a mi? a ti leh zel a. Ai, a ngai lo, damdawi ei lo a awm ve te ka duh zawk, bakah damdawi ei ka harsat lutuk a ka tih chuan a rawn nui ri hak a. Taka, nizan khan ka mutthilh san daih cheu sia, engtin nge in awm, in haw harem ka tih zawm zat. Har vak lo e, i pa rawn haw rualin kan haw ve nghal, i mutui lutuk a, ka kai tho lo che nih kha. Oliver pawhin i hmui a fawp char char a, i harh lo reng reng a tih takah chuan ka hmui ka khawih nghal zat. Ui, tinge? ka ti deuh hluai a, chutia ka biang leh ka chal pawh ni lo, ka hmuiah kher min fawp chu mak ka ti riau. I mut laiin fawh che ka tum thin a, a phal lo min dang zel a, amah na fawp char char che nih chu. Nuihza aw deuh chung hian a rawn ti a, ka khi ve suk. A pa min fawp tur chu a lo thik ve maw ni reuh ni? Ok, ka insiam ange, vawiin chu khu lampang nen meeting neuh neuh kan nei dawn a, ka rawn be hman lo maithei che a, i lo hrethiam mai dawn nia tiraw? Zan lamah ka hman tak leh ka rawn leng anga tiin phone chu a dah zui a. Vawiin ka chawl thei tur chu ka taksa lam tan nuam viau dawn mah se, rilru dam tha kur bawk si nen chuan a lunglen thlak zawk dawn riau hian ka hre pek a. Zoramsanga a biak theih awm si lo va, thiante lah college an kal daih awm sia, Sawmtei a kawm buai hman reng awm si lo va, a van in awm let ling dawn tak. Chaw ei turin ka chhuak thla peih hram a, room a mut reng aiin tiin TV en rem tur chuan ka mu a, Blue Lagoon a lo chhuak leh nawlh zui, vanneih inti zetin ka en nghal mial mial a, ka pa pawhin min ngaihtuah deuh chungin hna ah min kalsan a, Sawmtei pawn damlo na lutuk ang maiin min ngaihtuah khawp mai a, duh ka nei leh nei loh te min zawt cham chi reng bawk. Sawmte, Bialpai nei em? Ka tih chuan a pangpar hna hru fai lai chu a tawp deuh chawt. E, i nei a ni maw? I sawi mai loh danah ka tih chuan a nui suk a. Nei ti ila, nei chiah pawh ka ni lo. Nikum hmasa khan ka thawhna ina an fapa nen khan niang deuhin kan awm a. Nuam lo chu ka ti ve lutuk a mahse amah khan min duh ve lutuk a, kei pawn ka duh ve tho. Niang khan kan awm ve char char a mahse. A tawp daih a, keiin a aia hrechiang turin beng ka lo chhi kar thung. Midang a neihsan che mi ka lo ti nghal thawr a, a lu chu a thing nak nak. A farnu nen khan kan inmil vak lo a, an hausa sia min hmusit thei lutuk a, a u nen kan inhnim hnai tih kha a lo hrethiam a, a nu leh pa te hnenah khan a lo sawi a. Remzuala chu Shillong-a awm hlan a ni bawk sia, ka pute chuan min titi pui a, an fapa tan nula an hual tawh tih te min hrilh chiam a, chuta tang chuan min duh lo zia ka hre chiang a, Remzuala pawh ka be tawh ngai lo, ka thawhna pawh min ban ni lovin keimahin ka bang ta daih a. Kan intha then ti ila ka sawi sual lovang a ti siam siam a, a rilru a la na ve hle tih a sawi laia a hmel lan dan atang chuan ka hrethiam thei. A van pawi ve, Remzuala chuan a rawn be ngai tawh lo che tihna em ni? ka la ti hram a. Be ngai e, keimah zawk hian ka be tha duh tawh lo, tun thlengin a chhungte nula hual pawh chu a la nei lo an tia, a upa ve tawh viau a. Mahse nupui neih ka mamawh rih lo a ti tlat aniang, a la single char char a ti sap sap a. Amah berin a la biak fo chu chuan nihpui leh mai la, hna nei lo ami, a neih phei chuan inneih ula, in hrang in luah mai dawn alawm, inneih hmain duh loh tih te chu mo an fel phawt chuan engtikah emaw chuan pawm hun che an la nei em em ang ka ti ve dap dap a. Remzuala chhungte chu ka hriat ngai ni lo mah se, Sawmtei sawi hmang atangin ka mil lo ve em em ringawt a. A, chhungkaw keh chhiatna te ka thlen mai mai ang, Remzuala chu college ah thawk a, a ti leh dap dap a. Sawmtei tawng hmang atang chuan a la duh ve zia ka hria a, chutih rualin a dinhmun vangin a inthlahrung tih ka hmu thiam bawk a, ka khawngaih reuh tak tak a ni. Be tha leh rawh, aman a la rawn biak fo che chuan a ho emai. Ka chan a nih loh vang ngawtin ka ngai ho lam viau a ni mahna, mahse Sawmtei hi tih tak zetin ka khawngaih a, amah Remzuala berin a duh si chuan la inthlah lo se chu ka ti ve mai mai. Nizan hmasa ah pawh khan a lo leng a, ka haw phei hma changin a lo awm tawh zawk aniang, a hmelah chuan a hlim tih ka hrethiam tlat. Lo hnar miah suh, ka ṭan tlat che nia ka tih chuan a nui suk a. Khua hi vawiin chu zingkar aṭangin a dur riau mai a, a sur lo ang tih pawh ka sawi thei lo, thawmhnaw pho ka han check lawk ange tiin a tho zui a. Kei pawhin TV ka en nghal mial mial a, nuam lo lutuk chu ka ni bik tawh lo. Chawhma chhung TV ka en a, ka hriat loh karin ka taina pawh a zia ta hawk mai. Thi erawh ka ngah reng a, a khat tawkin inthlak reng a ngai. Chawhnu lamah pawh ka mu deuh tawp a, Sawmtei a che nasa sia, mahni in ngei mah ni se nuam lo ka ti, lo mut deuh zual reng chu. Tlaiah ka pa rawn haw hma mial a, ni dang ang lo taka box te nalh deuh taka intuam a rawn hum haw vang chuan ka lo melh nghal chat. Ka piah chiah couch ah chuan thu in a thaw ham ham a, box chu ka zawt dawn chiah tiin amah zawk chuan, Hei, Zorama hnen atangin ka dawng nawlh mai a. Vawiin pa te nia nia tia office ah rawn thawn vang vang a nih hi, a ti lawmawm khawp mai a tih chuan vawiin hi Father's Day a ni tih ka hre ve chiah. Zoramsanga chu nachang a van hre em em. A ni maw a van fel em em, eng nge a i hawng tawh em ka tih chuan nui chungin lu chu a thing nak a. Nia a fel khawp mai, Kan hawng ange tiin a phelh nghal sawk sawk a, eng nge chhung a awm tih hriat chakin kei pawh chu ka mit a bur nghal chawt. A hawng fel chu Rolex sana gold ngat man to hmel u chhuak lutuk chu a rawn phawrh hlawl mai. Ka ang phuau a, chutianga thil man to lutuk ka pa pe mai chu awi har ka ti. Ka pa hian sana hi a ngaina em em leh nghal a, a hre ru reng emaw ni le ka ti hial zawk. Khai le, a van han changkang bawn ve tiin ka pa kut atang chuan ka laksak vat a, ka en chiang vel a, a lem a nih te ka ring rum rum mai. Ka pa phei chuan ka en laiin tia anga man to a dawng mai chu a lawm bakah a phu loh zia te chu a lo sawi ve nak nak bawk a. Zorama lawmthu hrilh ngei ngei ka ngai a nih hi, a man a to si a, a zahthlak zawk alawm le a ti ve charh charh. Nia, hrilh ngei ngei chi nih hi ka lo ti ve bawk. Ti daih ila Mate, Zorama nen hian engtia rei nge in lo inkawp ve tawh a? Nizan khan chhungkhat a insiam chungchang te min sawipui a duh thu kha a sawi tak asin a tih chuan chil ka lem khawlh. Thlali dawn chu a ni ve tawh ka ti mawl tawp a, ka pa chuan inneih sawi nan thlali lek chu hma a ti viau ang, duh ang pawhin kan inhrechiang hman lo a ti maithei a. Mahse kan pahnih erawh chuan khang thlali lekah khan kan inhrechiang thawkhat viau chuan ka hria. Anih chu lo leng ve leh hrim hrim sela, nang pawh pasal nei turin i lo intintuah ve deuh tawh hrim hrim a mi? A sawi tawp lam chu a nuih a za deuhin ka hria. A awm ve tho, inleng ka neih ve zeuh te hian ka hne thuai a, ka kawm tha peih ngai lo, amah hlir hian min kawm sak thin. Bialpa sawi tur mumal ka nei ngai lo bawk a, chutiang vel kara pasal nei tura lo intintuah ve chu ka inhmeh viau lo a ti ve niang. Ka hre nang, pa te nena chutiang lam sawi takah chuan ka lai dawn dawn alawm mawle. Nei duh mah la, a hun lo tawh chuang hleinem, ka va inthlak phawt ange, vawiin tlai chu chaw ei hma ila a tha ang ti nuam nuap pah chuan a kal sawn a. A sawi ang tak takin chaw kan ei hma khawp mai, khua thim fel awr chauh a ni. Chaw kan nei lai chuan khawpui a ri reng a, ruah a sur chuan a sur tam viauin ka ring a ni, a incham danah hi chuan. Chaw khamah ka pa hoin TV kan en a, ka pa chauh mipa awm mah se hmeichhe pahnih pawhin hmuhnawm kan tih tho vangin wrestling kan en a, hmun leh hmunah fiamthuin kan insel sak chiam chiam ringawt. Awi, current mai mai chu ruah a sur chiam a, chumi rual chuan current a thi hmak a. Ruah a sur chiam a, chumi rual chuan current a thi hmak a, ṭan lai tak a ni bawk nen a hun lo viau mai. Sawmtein inverter a on nghal a, kan vaiin kan thu ngawi deuh chap. TV en tur pawh awm ta lo chu Sawmtei thingpui lum turin kitchen lamah a phei a, ka pan phone a en a, kei pawh chutiang tho chu. Zanin chu ka makpa hual a rawn leng thei dawn lo a ni maw? Fiamthu hmel pu deuha ka pa chuan a rawn tih chuan ka nui vak vak ringawt a. Vawi leh khatah pawn lam chu a ri deuh rup a, ka pa nen chuan kan inmelh deuh ralh. Va en pawh ka tum lem chuang lo. A hnuah pot hun kan vel thli thawiin a chhem tlan niang tiin ka tho chhuak a, kawngkhar ka hawng a, pawn lam hi inverter kan pawh tir ve tawh loh vangin a thim deuh mup a, thli lah chu a thaw nasa em em leh nghal. Kan veranda ah chuan tu emaw hi a lo thu kur a, ka hlau hman lutuk a, ka pa auh mai ka tum a, ka phone flash light chu on in ka en chu ruah do tawk vel si hian Zoramsanga a lo thu kur a nih chu. Chutih rualin ruah deuha a lo thu deuh tawp chu ka bang bo khawp mai a, ka chhuak a, a bul ka thlen chuan ani pawh lungawi loh hmel deuhin a rawn hawi chhuak. Ti ngei ruai deuh a, enge awmzia i rui ami? Ka rilrua awm hmasa ber zawhna chu ka zawt nghal tawp. Rui mai mai lo a ti deuh hmuk a, ngati nge hetai thut si ka tih chuan a thaw hawk a, in veranda ah hian ka tawlh thlu. Thinrim hmel deuh aw a tih takah chuan ka insum hman lo, ka nui chhuak hawk a. I tawlh thlu a maw? Ri deuh rup kha nangmah tih nai elaw? ka tih chuan a bu nghat a, ka khawngaih viau nain ka insum thei lo, ka nui vak vak ringawt a, a va han inhmeh si em? Mate, enge ni a? Inchhung lam atangin ka pa chu a rawn au a, Pa, i englo en teh hei, i mak pahual hi kan veranda ah a tawlh thlu nia ka ti chul a, veranda hi carpet kan phah tel vek a, a nal mah mah niang, ka van khawngaih reuh tak, ka nui za tho bawk sia. Min nuih vak vak lo teh, ka kawng ka herh phah tep a nia a rawn tih phei chuan ka nui za zual sauh a, a bulah ka thu hniam a, a dar dawm meuh chuan ka nui char char. A van hreawm ngar ngar tak ka tih chuan a rum hawk a. A mak e aw, min khawngaih ve em em lo a mi? Lungawi lo aw lutuk a a rawn tih bak hlur chuan nuih tawh loh chu ka duh a mahse a za em a tin ni. Khawngaih ropui che, hei min en teh ka chah nuih tawp a nih hi. Keimah chu min en turin ka ti a, ka nuih nasat avanga ka mittui tla phung chu hmu se ka duh. Insum har hi ka ti ngawih ngawih, a palian si a, han tawlh thluk vel chu a inhmeh hluah hluah. A tha lawm, tih ngaihna min hriat tawh loh hmel lutuk chuan a thaw hawk a. I nuih zawh ka lo nghak ange, thutak fei a tih leh takah chuan nuih chiam a hun tawh lo tih ka hrethiam. Ok, sorry, sorry, a za zualpui chu a reh tawh. Ka aw te chu ka thian kharh kharh a. Mahse, i tlu tur ka mitthla hian nui loh har ka ti. Nangmai ni tih ngaihtuah chuan nichina i tlu ri kan hriat kha a la ring lo mah mah ka tia, ka la ti chal. Min kuah tho teh, ka huh zo vek dawn a nia, tiin ban a phar hluai a, kei pawn ka kuah ve nghal vat. Min dim rawh, min dim ta che. Min kuah lohna zawkin a kawng a dawm a, a kawng chu a ti na tak tak emaw ni le? I tar ve tan tawh nih hi, i kawng a na hma emai. Uang miah si lovin ka tawng theih zarah ka ti hram a, a nui chhuak ve leh ta hawk hawk. Ka seh vak dawn che emaw ni le? Nghal reuh lutuk mai, a ti a, a nui huah huah bawk. Inchhung kan lut a, ka pa rawn ding nghal zawk. Current chu a la awm lo nain inverter vangin inchhung erawh chu a eng pap a. Ka pan Zoramsanga hmuh dan chu a beisei teh chiam lo aniang chu. Zawhna mitmengin keimah bik chu min melh vung vung a. Ka rawn auh che kha i hre na nge? I mak pahual hi a tawlh thlu ka tih chu. Ka sawi zawng te chuan ka nuih za chu a rawn inṭan ṭha leh tawh. Zoramsanga zawk chu a rawn rum hawk a, ka insum leh nghal char char. Aw, a ni maw, a va zia lo ve aw, carpet hi a huh chuan rah fimkhur a ngai thin asin, a zia lo hle mai. Ka pa chu a nui ve dawn emaw ka tia, a rawn thu tak ta viau mai. Chhut a che u, ding reng suh u. Ka pa chuan a chhutna tur kawh hmuh pah chuan a ti zui zat. Zoramsanga thu tur chu ka lo dang nghal vat. Pa, a huh deuh vek alawm, couch hi a huh vek anga sin a chhut te chuan. Room a intih ro tir ka duh rilru a, mahse ka pa awm vangin ka kal tlangpui ngawt ngam si lova. E, a ni maw? Ka thawmhnaw chu i ha tawk awm si lo va, ka pa chuan a ti nuah nuah a. Kha, hmantawa i thawhpui pa in kekawr a present che lianpui mai kha hak tir ila, T-shirt chu ka ta lian lutuk tak mai hak tur a awm alawm ka tih chuan hre chhuak ni awm tak hmel a pu a. E, ni tak maw? Mahnia Sawmtei hmuh chhuah leh ka dah that tir kha nih chu. Sawmte, Mahni tawha kekawr i hmuh chhuah ka dah that tir che kha a awmna i la hre thei mai angem? Ka pan a tih zawm nghal zat. Room ah ka han kalpui hlawk mai ange. Sawmtei chuan zawng se room ah lo dah chho mai rawh se. Chhuan lam tur a awm lai chuhin Zoramsanga chu ka room ah ka kai chho ta daih. I kawng chu a na viau em ni? Kan luh rual chuan ka ti zui zat. Na e, ka thawmhnaw pawh hi ka phelh theih ka ring lo a tih chuan ka ner sak a, Lei ka chhuah vak ringawt. Khawi a nih ka lo phelh sak ang che, mahse i kekawr chu nangmahni phelh ang tiin a t-shirt chu ka phelh sak a. A san em vangin khumah ka lawn kang ta ringawt. Oliver i lo kalsan daih sia, in nula in a awmpui ami? ka tih chuan a lu thing mat mat a. I thiannu Feli ten leng turin an rawn sawm a nih kha. A awm chuang lo a ka tia ka rawn leng ve thung. Ka hlawh chhuah erawh a tha viau lo a ti bul bul a, ka lo nui leh phut tawh. Nia, a fuh viau lo a nih hi, ruah sur sia i rawn len peih pawh ka lo ring lo va ka tih chuan ka tawng pah chuan ka taina chu a dam tih ka hre chhuak chiah. Hetiang reng reng hian ka dam ka beisei lo, nuih vak vak te kha ka ngaih zawk emawni ka ti hial mai. Ka rawn thlen dawn hnaiah ruah sur chauh a, let chi ni tawh hek lo le tih pahin ka kawngah chuan a rawn kuah nghal thak a. Umm, a nih chu. Khawi min thlah la, kawr chu ka va la nge. Thawmhnaw hi ka tawk te ni loin lian pui pui hak hi ka hrat ve a, hak theih chu i nei mai ang. Min kuahna phelh sak ka tum a, min kuah nghet leh sauh a, ka thin zawnah chuan rawn bei nghal thakin a ngawi hle hle a. Ka nu leh pa te kha la dam se chuan kan inneih hunah pawh min telpui thei ngei awm sia, lungleng thar ni awm tak chuan a rawn ti. Ka ngawi daih a, a nu leh pa te accident vangin an boral ta kha mawle. I lung a leng ami? ka tih chuan a nui ri hak a. Umm, kum tam tak a liam tawh chung pawhin an ni kha ka la theihnghilh thei lo. Ka lung ti lengtu an ni a, ka ngaihtuah tam pauh leh ka mamawh zia ka hre zual zel a, ka lung ngai thin. Ka pa kaihhruaina hnuaiah khan eng emaw tak lo thawk ve hman ila, a thlarau pawh a hahdam ve deuh ang mawle, a ti siam siam a. A tawpah chuan ka kuah ve leh ta nge nge. An boral laiin engmah ti hman lo mah ila, hei tunah chuan mi ropui, sumdawng hlawhtling lutuk i ni tawh lawm le? Van atangin an hmu ve reng che anga, an fapa chuan hna tha tak a nei a, mahni in enkawlin chhuanawm takin a nun a hmang ve mek a ni tih an rawn hmu ngei ngei ang. A samah chuan ka fawp pah zeuh a. Ka nu ang chei ni, tiang hian an kal hunah pawh an rawn ti thin ang tih min hrilh fo thin alawm a tih chuan ka nui tawi tap a. U, ka lo lut aw. Pawn lamah Sawmtei a rawn auh rual chuan ka per sawn dawr. Zoramsanga a lo rum hawk thung a. Khumah chuan engmah rinhlelh thei awm loh nan tiin ka thu fel then a, ka inpeih fel vek hnu chuan lut turin ka sawm ta chauh. Hei kekawr chu aw tiin thlep fel thlap a awm kekawr chu khumah a rawn dah a, Zoramsanga en zuaiin a kal leh nghal mai. Khale, hei hi ka pa hian lian a ti lutuk a, ka dam chhung pawhin ka hak tawk ka ring lo a tia, a dah tha char char a, amah ai pawhin i ha hmasa dawn a nih hi tiin ka theh phei ve leh chhawng a. Ha hreh hmel pu mah se engmah sawi lovin bathroom lamah chuan a kal ve leh mai a, a luh dawnah keimah pek chuan nizan thil bawk kha ka hre chhuak leh a, ka zak leh chiam tawh. Zoramsanga pawhin a hre chhuak ve awm sia. Tiang hi ka ha ngai viau lo a, ka awm a nuam lo. Inthlak ka ngai em, ka thu tlang em tih darthlalang a ka en lai chuan a rawn ti chhuak nuah nuah a. Nia, nang chuan engtik lai pawhin sut i ha reng a, i awm chu a nuam dawn lo sa tih ka hre reng alawm, mahse i hak a ngai sia. I van inhmeh hrim hrim ve ka tih chuan ka bawl emaw ti aniang, a nui tawi tap a. In hnuai lamah kan inzui thla leh a, ka tai nat leh nat loh te min zawt deuh reng bawk a, mak takin ka tai chu a na tawh lo hrim hrim, ka damdawi ei ka ngeih ta viau zawk emaw ni, nakinah a rawn na huk ang tih erawh chu ka hlau ang reng. Ka pa awm ve si vangin kan pahnih ai chuan ka pa nen bawk an titi dun leh tawh a, ka pa chuan rin loh deuhin inneih chungchang vel chu a sawi chhuak thut a, ka thu mu deuh pawh chu ka thu ngil nghal vat. Zoramsanga chuan innawr luih a duh loh thu leh ka la inpeih loh chuan min nghah theih reng thu a sawi a. Chutin a nih dan tur ang takin ka pa phalna a hmuh hma chuan mumal taka min inneihpui a tum loh thu a sawi bawk a. Lehlamah heta awm reng theih dawn loh vangin inneih sawi chhuak hma viau a nih thu a sawi a, inneih a khu lama min hruaithlak tel ve a duh tih a sawi tel hram bawk. Ka pa chuan la nghah deuh a duh thu leh keimah zawk hi mi nupui atan ka tlak tuem tih te chian zual a duh vangin a theih chuan min la nghak deuh turin a hrilh a, Rosangi nen an inthen chungchang te a sawi luam bawk a. Zoramsanga a nih vang nge sawi hreh viau hmel a pu lem lo, a chhungkhat hnenah an nupa kar a sawi chhuak ve ni mai hian a lang zawk a. Ti deuh nuaih kha kan la nia, i pi leh pu te an la dam ve bawk a, an ni te pawh rawn ve hrim hrim a tha ang, bakah tuna inneih mai chu i re thei lutuk ang, enkawl a hau tak a nia, a luhlul ve thin sia. Ka pa chuan a ti ngei a, hmui ka lo tih pawrh khum vak ringawt. Chutiang ten a lo luhlul thin alaw, hriatchian hle ka ngai dawn a nih chu. Fiamthu ti tak deuh hian a lo ti let a, lei ka chhuah vak ringawt. Kei chauh ka ni bik hleinem, ani pawh hi luhlul tih mawh lutuk ang chi kha a ni ve tho sia. A awm ve reng a, chumi hnuah darkaw hma deuhin haw a rawt a, pawnah ka thlah dawn a kan inzui chhuah pah chuan. Kawr hi chu ha haw la, a huh khi chu ni dang la mai dawn nia ka tih chuan a bu ve nghat bawk. A kal hma chiah in ka kutah zungbun min pe a, hei eng nge ka ti deuh hluai. Ka nu ta ania, inneih lam la la deuh mah se ka hual nan che lo bun tawh rawh tun atangin a pawimawh berah chuan doctor-a khan a lo hmuh hmaih thin hlauh ange a ti zui hram a, tinge maw Doctor Joseph-a hi a mil thak loh mai le? Min bun tir la chuan kan lo inhual a ni mai alawm ka ti vang chuan ka kut a zung bun chu a la a, ka kut changah chuan muang changin a rawlh lut a, tuna ka hlim dan hi sawifiah thiam a har ka ti. Ka hmangaih che tih hi ringhlel ngai lo la, engkim a tha vek thin ang tiin ka mitah tak chuan min en a. Ka hmangaih che, tawlh thlu chiang pa ka tih chuan a ner sak a. Veranda a la thim tho a ti nge ka hnarah rawn piaiin a vuan pah a, ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal zeuh. Ka sawi ve lo mai ang, i tum leh nasa dawn emai, a sawi tum ka hre sa vek. A sawi lo chung pawh hian zahna na men loin min tuam leh hlup hlup dawn nia. Ka kal aw tiin kan in chu a chhuahsan zui a, a haw chu current in a ngei emawni tih mai turin current chu a rawn awm nghal thak. Couch ah pawh bet tawh lovin room lam ka pan a, ka taina a reh zui zel theih nan tiin tawngtaina pawh chuan Pathian hnenah ka dil thlap bawk. Harsat hreawm tawk zui tawh lo a, min tihdam zui vawng vawng pawh ka ring tlat a ni. Zingah hma deuhah ka tho a, taina nei zui lo tak taka ka awm tak vang chuan Pathian hnenah lawmthu sawiin tawngtaina te chu ka nei leh rih. Kristian tha tak ka ni e chu ka ti lo, mahse tawngtai hi ka ngai pawimawh ve tlat a, nitin pawh ka tawngtai lo mahse ka tih ve chhunah erawh rilru leh tih tak zetin ka tawngtai thin. Enge ka hak ang le? Vawiin chu thar deuh sar a awm angai, Ni dang aiin ka lang danglam ve deuh tur a ni tiin darthlalang a in en pah chuan inbual hma chuan thawmhnaw chu ka inteh kual hmasa vel a, mahse ka period lai hian ka lang dum deuh tlat thin a, hei hi ka haw thin, inchei hi a phur awm loh zo vek zel. Umm, vawiin chu ka tho hma a, phur deuhin Zoramsanga call chu ka pick a, ka ti nghal vat. Vawiin chu ka rawn hruai hman lo mai thei che a, a pawi em? A nih loh pawhin Alex ka rawn tir thei tho a, keimah tak chu hei office panin ka chhuak der tawh. Khu lamah buaina neuh neuh a awm a, vawiin pawh ka buai nileng khawp ang ka ring, a rawn ti nghal zung zung. Chutia min rawn hruai thei lo tur chu awm hmunah ka lo tum nasa mai. Mahse a hman lo miau a, a sumdawnna ber a nih vangin Keia lo khailak tir vel chiam kha a chi loh hrim hrim. Nge, hun ka insiam anga ka rawn hruai tho dawn che a tih chuan lu ka thing zawk. A ngai lo, taxi ka la mai ang, i buai a ka hrethiam che lawm, ka fel em kha ka tih chuan a rawn nui hak a. Nia, ka duati chu a fel ber alawm, anih chuan ka dang aw a tih zawm zat. Umm, awle, e, chuan ka pa thil pek i pek vang khan kan lawm lutuk aw. Nizan khan lawmthu chu a hrilh tho na che in keimah pawh hian hrilh ve hrim hrim che ka duh a, ka ti zawi sap. A ho lutuk, ka ti ngei ngei tur a nia, pa Zaua pawh ka pe tho alawm, i pa nen pa anga en theih ka neih chhun te an ni ve a. Ka hnuk chu a ulh deuh tlat, pa nei tawh lo chungin pa te ni a la ngai pawimawh thiam em em a. Mark Pasiala. A lungchhe zawnga laksak loh hram ka duh vangin uang hmel deuhin ka va ti let a, a rawn nui hak hak mai. Nizan vang khan ka roll hrep mai a tih chuan ka nui leh hawk. Nizan chuan eng pawsi in nge maw a tluk ang aw tia ka ngaihtuah lai mekin ka thianten zing zingah min rawn call tak si vangin Zoramsanga chuan a dah zui a. Enge a? Group voice call a nih vang chuan tu tawng mah ka hre thei lo, a ri nawk nawk hi a ni ber. Zanah leng ang u, kan leng khat tawh e an rawn ti hluai a, an bengchheng bawk si a, an rawn sawi ho phian bawk. Bakah kei hi Zoramsang avang hian nge pawh ka hre lo, zan len ka ti ngai ta meuh lo a, ka pa rawn luih zawngin ka khawsa ngai tawh lo bawk a. Ka peih vak lo, tunlai chu Scar a lo len a ching bawk sia, ka awm loh chuan a chi lo ang. An rawn hum rual dual a, ka lo nui mai mai thung. Chhe lutuk suh aw, Feli chuan a rawn ti bak deuh hlar a. Tha min ti em kha tiin ka lo fiam let ve nghal a. Ka dah dawn hna kal ka ngai ania tiin min chhan hma chuan ka dah sawk sawk a. Chaw kan ei laia ka pa bana sana Zoramsanga pek ngei ka hmuh vang chuan ka nui sak. Kham velah muangchangin ka chhuak a, ka tai na leh thut thei a nih vangin stay free leh damdawi ka inring sa thlap. Tun dinhmunah erawh na leh mai tur awm pawhin a awm lo. Nimin i lo kal lova ka lunglen zia chu dawr ka thlen rualin Ruatfela chuan a lo ti sawk sawk a. Nia, ka tai na lutuk a, period la na deuh ang hi ka nia, ti daih ila in pa enge a na? In pa han tih sak vel ngawt chu keimah zawk hi ka lai deuh chut mai. A zia tawh, ama tlan chak vang vek alawm le, ngaihtuah viau e ti lo chuan ka hau hrep a nih kha. Hmeichhe rilru hah ve hi chu an nui vak vak zel an tia, chutia ang mai chuan a nui huah huah reng mai. A that hlauh chu ka ti mai a, ka taina a chhuak leh ang tih mawlh chu ka hlau va, ka thu mai mai pawh pilh hlau ang maia over in ka indim tih tur a ni. Nilengin Zoramsanga hnen atangin engmah ka dawng lo va, an buai dawn tih a sawi kha ka hriat ve reng vangin va biak pawh ka tum lem lo, mahse ka be chak. Vawikhat lek inbiak ka duh, ka ngai ṭan der tawh mai. Zing kan inbiak bak kha a reh vung vung mai bawk sia. Nula kan rawn rim dawn e, tih pah a lo lut te chu ka lo thlek ve thuai a. Doctor Joseph-a leh a thiante ho ka hmuh chuan mak ka tih deuh vangin sana ka melh nghal zauh a, dar thum chu a lo ri ve reng tawh mai. Lo lut rawh u, Tha takin ka lo bia a, Ruatfela ka mit mei zauh bawk. A chhan pawh a hmel hriat ve chiam an ni dawn si lo ka tih vang a ni, nuam lo te a lo tih takin. Awi, doctor hmel tha a rawn kal leh ta, pakhat theuh min dawr ve ang che u, nang pawh i mamawh, kha I hmel te kha a chhe leh ṭan tawh ka thil zawrh hi i hmang khat leh tawh tih ka hre nghal a lo ti luam a, ka lo ang deuh pham ringawt. Inne lutuk tawh an ni tih ka lo hrethiam chiah bawk. Nang chu i single tawh lo bawk a, kan rim dawn lo che, a kilah lo va insawn la. Fiamthu deuhin pakhat chuan a lo ti a, an lo inbeng fiam nghal chawrh chawrh a, innel satliah pawh an ni lo tih ka hre nawn leh. Na nei va ang ve. Ka bul chiahah Doctor Joseph-a'n chhut hmun a rawn rem a, doctor tih takah a hre thei khawp mai. Nia, ka lo ti tawi deuh tup ringawt, midang pahnih laiin awm ve sia, period thu hrilh chi viau a niin ka hre lo. Kha, chhuahpui pahin ka rawn lenpui a nih kha, mahni te hian bialnu zawn ve hi a tum thin si lo va, Pakhatin a lo tih chuan tawi tein ka lo nui a, a lan dan chuan Doctor Joseph-a hian bialpa ka nei tih a thiante hnenah hian a la hrilh ve lo a nih ka ring. Ka tihpui vang chauh che a single lo i nih kha aw, Doctor Joseph-a'n a lo ti ve thung. Zungbun i va nei nalh ve, a rawn ti zui nghal a, Zoramsanga zungbun min pek chu ka khawih zauh bawk. I van ti lawmawm ve, ka ti tawi tap. Kan inhualna a nia han tih deuh thlawt chu ka zak ve deuh. Inneih inremna pawh engmah kan la sawi si lo va. Zoramsanga duh angin Doctor Joseph-a berin a hmu a, a tha hrim hrim e. Rei vak lo an awm a, hospital lamah an kir leh nghal mai a, Ruatfela zarah eng eng emaw chu an laichhuah ve nual kha. Haw hun dawnah chuan nilenga inbiak loh ngawt chu tiin Zoramsanga ka text a, a scene mai pawh ka rin loh nen a pawl nghal va mai. Ka buai lutuk a tih teh chauh min rawn thawn a, nilenga inbe tawh loh inbiak chhun a, chutiang lek ka dawng leh chu ka lawm viau lo. Reply pawh reply tawh loh ka tum laiin message bawk chu a rawn thleng leh. Hun ka neih ve leh ka rawn call dawn che nia, ka hmangaih che. Ka chhiar lai chuan ka nui leh sen sen a, min hmangaih thu a sawi chuan ka awm chu a nuam leh veng veng tawh. Awle tia reply in dawr lamah bawk chuan rilru ka pe leh a, tlai ban dawn tawhah bungrua dawr pakhat zawk atangin an rawn dah belh nual a, kan rem fel leh ang lawp lawp a, haw dawna ruaiah kan buai ta phian mai. Dah ang, naktukah kal hma deuh ila kan rem chhunzawm mai dawn nia, i pi riat bawk si a, in dim i ngai a nia. Ruat Felan a tih chuan hnial lovin kan intifai thuak thuak a, dawr kalin kan haw a, dar ruk pelh ah kan haw chauh. In ka thlen chuan ka pan rawng a lo bawl a, Sawmtein a lo pui ve bawk. Ka pa rawng bawl ka hmuh chuan ka duh aia tam chaw ka ei leh ngei ngei dawn tih ka hre nghal. Inbualin room ah ka awm deuh char char a, Zoramsanga message ka chang ru deuh reng a, mahse engmah rawn thawn lo, A la buai tluang viau a nih ka ring. Chaw kan nei pahin nizana Zoramsanga tawlhthlu vel chu ka zel din a, ka pa pawh a inpuang a ni ber. Zoramsanga tawlhthlu inhmeh lo lutuk te chu a sawi chhuak ve a, nizan khan a ni pawh a nui a za reng a mahse a insum char char lek a lo ni. Khawiah nge than ek i awm? tia tluang rawn au deuh lang lang chu Sawmtei nen chuan kitchen ah kan lo nui ringawt. Choka lamah awm a nih kha, lo thu ta che u a tih vangin an vaiin an rawn kal tih ka hre nghal mai. Tukin khan zan ina len chhuah an rawt kha nia, min sawma ka pe ngem aw. Tluang ka leng peih lo ka tih kha, kitchen atang bawk chuan ka au lang lang a. I leng dawn? tih leh kitchen ah rawn luh chu a rual a, min pawt nghal dawr dawr. Thiannu, lo hrethiam mai rawh aw tiin Sawmtei thleng sil lai chu a au zui zat. Pa, ka va lenpui lawk mai ang, tukinah an sawi tawh sia, ka pa hnenah chuan ka ti leh a. Zoramsanga buai bawk sia, a rawn leng hman dawn chuang lo ka ti deuh va, lenpui ve mai chu ka rilruk. Umm, nia, mahse rawn haw har lo ula aw a tih chuan bu nghatin ka room ah kan inzui chho dial a, ka inthlak pah pawn ka period te pawh ka la chhuan lam ve fan tho a, min lak thu tak sak duh lo tlat. In atangin kan inzui chhuak a, khawiah nge kan kal dawn tih ka zawh lahin kal hualna pawh an lo nei hauh lo, kan tei rawlai leh mai mai dawn niin a lang. Scooty keng lo phei se chu ka kalpui tluan peih lo vang. Zan in chu Than Eki bialpa va rim ang u, Chhandama ber chuan a rawn ti a, pahnih te pawh chu an lo phur ngang mai. A ngai lo khawp ang aw ka ti nghal hlar a, mahse hnial thei an ni lo, Tluanga'n min pawm bet tlat a, Chhandama'n min phur lui bawk. Scooty pakhatah pathum kan inphur phah. An inawmna min zawt a, ka sawi duh lo. Mahse, Lalfeli hian a lo hre kiau sia, tih ngaihna a awm tawh lo. Feli an tlan hmasak tir a, keini pathum chuangin an hnungah kan zui ve bawk. In la chak dawn lo alawm, che thei chuang lo chuan ka ti ve ngar ngar a, min ngai pawimawh lo khawp mai. Zoramsanga va tlawn an chak ni berin ka hria, a hma zawnga an hlauh hlauh nen. Thei ila chu ka beng ang cheu, ka ti vin leh hlak hlak tawh. Zoramsanga te in kawtah kan ding leh ran tawh a, a buai bawk nen thiante nena va chim huk chu ka inthlahrung tak zet. Chhana nen kan lut hmasa ang a, kan hnungah rawn lut ang cheu. Kik hran pa lo ang, a bialnu kan kawl tho alawm le, invenna tur phur zetin Tluanga chuan a rawn ti. Awi, ka ning e, hmun dangah kal zawk ang u ka tih pawh chuan an ngaithla lo a, an kal hmasa nghal. Feli nen pen sawm vel a hla ah kan lo ding thung. Va kal hnai ve ang, Feli chuan tiin min kaikuah phei hlawk hlawk a. Chhandama kawngkhar hawng de de chu ka melh ve ran a, Zoramsanga hian lo melh kur se ka ti mang e. Ding rawh, Chhandama'n rang lutuka kawngkhar kharin a rawn ti thut a, ka ding nghal chawt. Enge? Ramhuai hmu mi? Nui pa ka tih chuan a hmel lan dan danglam vek chu ka hmu thiam nghal. Tluanga a dak ve zawk a, a lo nghawk a. Ui ka tih rualin Chhandama'n a kut pahnihin ka beng a hup nghal. Mahse, mahse kha thawm kha ka thianpa in hre lo tura min duh kha ka hre hman. Ka bengah a lut chiang hman tak zet. Zoramsanga zungbun min bun tir chu na lutukin ka hmer ngawt ngawt a, Chhandama chu ka melh tlawk tlawk ringawt. A hmela min khawngaihna ka hmuh te chuan ka hnuk a rawn ti ulh thar tlat a. Ni e, kei hi ka khawngaihthlak, khawngaih loh theih ka ni lo reng bawk a ni. Engvangin nge ka thianpa hian min khawngaih hmel a put loh tehlul ang? Thawm chauh ni lo, kha thawm awm chhan kha ka hmu miau alawm.